Andam lo men puin achiat khum ziak tu MP Holmes atong tu soi ang pop in on yang nia he Peter dam lo saron buk sanga Peter bok kha zet hi chuan chanchin chu anga ve chiang ani then khat soi dana phei chuan zan ria hian amut na khuma tangin lo tho chuaka then khoweng te tlo in an ran vul ar le vok te ati thai kualin an rak chel chul thin te an ti a ma se chu em chu ani rin om lo a chan chu ani dam lo thi trep to mut rei lu tu ka wanga nung jang thla po pan cheloi to zan re athoa kholai len thu chu om hau lowang ma se I han ti dai tiang a thi don ma zan ni chuan kom thlang huan mong rom muna atap thom an setlat maya July ro mun bul naya om te chuan a zan khatna chuan zandar som pani riu don vela lung chedeu trap ni om takhi an ria a ma se zo te hur sama ngai maya ari vak lo bok nen ma se a hun ngaya atuk zan chuan a ron trap le a chumi zan po chuan zo te hur sama an ngai le thawa seiru kher ten an han per hiala ma se in nei tu panu Peter ve to tak zan jun chuak lo tho chuan lo hre ve in ngoi ro chu trap thom chu zo te rol ani hau lo kom chak Peter o ngai ani ati ta ka chuan aruk takin an hlau hlom khopa ma se reivak lawa athom chu a re vele mai boka seiru khera an per wang te po chu ani miang ole soi neu le ti the thang vel lam ai chuan khami zan na thil lo thlen dan lama khan I han lu dai te ang zan re ai kham chuan kan kom chak pa min hril angin chu Peter dam lo chu azual dewa wangin leng chuak hlalawa tlangwal pahnih pathumin men pui turamin ti angin kan thian thum chuan mun dang anula rim lo chuan dam lo ina chuan kan om ve chota hemi zan hin karen kha kan nei lo le ngal ni puilai ti taka khuwa chu alum hrep le ngala zandar ko vel bora chuan in leng zual pui chen ho to hloma ma se kai ni thian thum chu engemaw om tak ten ti in valu pa ten ria pui turamin ti angin andap chuata chuan table lem eng hnuaya chuan playing card kan denga anin chu len vak lo baka man lai ve takha ania kan pia kil lama chuan dam lo khum chu oma ani chu ta chuan a kelam kam kan deuh au chung hian amua a hnung zanga pan na sat to awangin alu lam le a kelam hi an kham kang deuh au mai ani dam lo chung te po an chau tlang ve deuh to bok nen le cái ni tlangwal pathum the tho kan om ve awang te po chuan an thla te po chu muang deuh niang an mu hil to nge ni an re deuh rai maya cái ni thian ho po chu thom dim tak chuan zial zu chungin an dap chuata chuan kan tluzal hloma eng ti thim chuang lo chuan kholum nen chhun lawa hna kan lo thok ha deuh bok nen eng ti khlai nge kan lo muthil ka hremi lo ka lo ching sek ni turani zandar eng zat nge ti po hriat lawa chuan ka thian pa pakhat zok chu ring mangkheng hena ron rak thut maya kei po chu chop le chilin ka har ngala kan han zuang tho deuh zoka enge ni ta kan han ti chuan kan thian pa chuan kamang lama thil thalo kalo mulom le ti in za mel tak hian lo soya chu ti tlangwal pumpa a han lak vak ta ga chuan dam lo chung te po chuan lo har loma cái ni po chu ho to ro u hei zan lai ani to a eng em kan ti lawang nak tuk na tho te ngai om sia ti in min sila han ho chu kan hre viau maya ma se kan thian pa au chuak bera chuan eng ma kan soi ma chuan ni eng em in ni lawang nak tu ka kan vok in chuat thla ka ngai sia ti ru I trin to meng u hoi hom deuh hian a lo ti a zui lo chi po chuan ni tabik lo ni chhun lama ei chop zong en hlo fa ve mai kha kan ni boxi ti chuan ma ni in lampan theu chuan kan ho ta a atuk jing khowar don hnaya chuan kan dam lo men pui po chu a pei lo tange nge a kan thian ala kha kan la mule mi lawa than laina chuan a fal dewa kan in hmuwa ta chuan thilom dan chu ti hian a soita a ni zan han ka lo ching seka chu tia ka lo chin sek lai chuan kamong hit thin aron chem heu ang hian a tho hiawa ka zuk en thak nak chuan thil phe voi mai hi ka hmuwa a phet na lama chuan rang bang kheng hiang ka han hoi phei ve ngala kan dam lo men pui khum lama chuan a topa ta chuan lo po kal hlau chuang lo ma se dam lo Peter ka han mel chia chu
ani chuan a khoma mu chung chuan milo then khum tho maya chuta zet chuan ka hlau lu tu kha karak tawak mai ani ko har in ri na akaton ziak tu John namte sang hi pathum borvel kan ta in ka ria kan venga hian khodanga tanga lo pem lut hlim hlol mai Peter to tak chaklo ve tak mai nei te hi anron in sona rei po anom man lo tia an Peter chu athi tamaya kho harin hi kom lai ri ngai na a chuan ka riak ve deuh zia hemi tumpo hian remru taneng kan riak ve a an Peter te hi tu te ngai sak ve tak mai ania che hlei thei to lo ve ti lo chuan a tu te in fiam na thil rubber band te marble te le aning khwal lem na thil chu a khum hnuai le khum lu vela chuan a om nuala amun na khum hi a ruang da na tan an hmanga an inate ta wang hian khum po chu in circle khata an hunga hemi jan po hian a fa te tu ema chuan riakin ka hria in riak kha kan thahnem thok khata dar som vela kanin pulut vea ma se lai lum lai chu kan changman lo chiang hle kei chu kong ka pui bula che kamua remru ta hi ka ep chia amu boka kanin kara hian kong ka lut chuak te kalna tur ol te takte a ombok Peter khum hi tukver kianga a oma tukver chung che bangrela chuan khaini bur ruak a om rum maya hemi chunga hian atupa chuan marbula da vek loma in sing siklai point anda son mi alo bok chuan le zan khatna ni a rui tok le kamnam deuh te anom ve a an tong nak naka dar som pani riek don po chuan le tong thum bal bal tok an om reng boka keini ka thian pa nen chuan enge mo soin zoite te in kanin beve thawa zurui ti taka an tong renga moti line kar lawa an muhil zo ta diak maya keini po chu mutui ti in kanin mangtha a kamu hil don suar suar tia chuata chun marble ron lumri chiang tak mai hian ka hretatlat mai Peter khum lam tanga ron lum phei ni in ka hria ka ngai bel nge kameng takar mai ka in lukhu pin ka tum ur maya remru da la chu musuk suk mai ti athoria chun ka hre chuta marble ti hai ruan lo chu pakhat mai ni lo palinga vel chu angai ang che in alum le ta a an chua thi thing phel chuat ania aring thakher mai zurui pakhat chuan ring mang kheng hian nin nom lutuk mai ti in har chiang mang lo hian aron awak maya ka phut na sat zia chu thom dang po chu ka ngai ven reng na in ka hrazui talem lova eng tia reinge ka muthil che chu ka hrelwa khuwa chu ala var lova ka chala tak mai chuan tu emo hian chiang em mai hian marble bok chuan pong lol khopin minron vomani chu ka thu hlol maya ana bok si atu ka chuan puan thu put chu em chuti in puan thu nu chia thawin ka ri chun zom ta lawani kho har ina ziak tu malvar te MCF tum khat chu kan khuwa nula lungphu cholin athi thut maya he athi thu hian khotlang po adeng na hle nge ani he nula te chung ko hi om thei pa ngai takan nia an inom na hi sarkar department pakhat ko tar ruak bula ania kan khodai fe ma ani awang le a fal de awangin ria khopon horwal pui kan nei thin reng ani zan khat chu ka thian pa nen dar som pakhat vela kan hoa midang chuan lo mu hil to hloma heta hian in ria ki kan thian ho chau kan om to a mi pali kan lo omani kan mu fela kan mu hil trap tia in chunga an fan chu amain ain ona aron virta cher mai ka thian pa chu ka wa khewa a hlau ve kher maya minute thum vel a ver nu chuan a re vele maya engma dang kan hrazui talem lawani atuk zinga chuan ti tur ka nei wangin thian te tho hmain ka thowa anin put chu ka rin lawa wangin ka in put chuak talawa ma se zana lo nia anin pu chuak vek ti min thil chu kavan holom tak em mut bu la oma han ho lo ngot la thil ni thei an si lo phur lo zet chuan dar ko la chan ve ve la khor in riak tur chuan ka hole ta ani chu kha hun kha ka wangai lo tak em an in ka thlen chuan an lo mu to a are hian are tlok ani ber mai mut na ta ka siama ka mu fel che tia kan ria chan nula boral ta ru ma nge mai chuan sam khui ri te le thom no hai ri te aron om tran ta kain khuwa ka than zoi thei hialani lo na ka line ka jun la chuak zui
mi pa lom ka ni tiril ru chungin ka thau thuta pona ka zunga ka luta ka mule tia angai te bokin mei che in chei thom chu a om le ta a nuam lo du ngei mai zanlai pel vela tang thom chu a re a ka mu hil zui ve ta a atu khowar tira eng soi set set lawin ken pu chuak ngal nal mai ani mak ve dang lam takani ziak tu te pau tu keima thil ton nge yania lunglei veng pakhata kan online kan kau san member te zinga upa ber hi aborala chumi zan chuan kan lumen ngala lumen na chuan ka thian te pathum nan chuan kan vakal ve a zandar ni pel to sia hian ania thil eng wemeno beng nei tiat vel tur abial light bulb eng ai eng si hi inchung ceiling ne na kanin kara hian a thlokkola a chang le miruang anzal chunga te chuan avading le thina kamit vai niang katia kamit chu kan wai deuh nok noka ma se kamit kan nuai nok nuwa po chuan kala mule tho boxi kamit vai chu ani si lo kamak ti deuh chuan ka thian te ho chu in mu ve lo mo khi tilai thil mum eng thlokkwal khi ti in ka han hril hloma an ni chuan khoi mo ti in an lo hoi vat hloma ma se an ni chuan an mu ve thei der mai boxi lawa imit vai mai niang min ti sak tar ngot maya chutia imit vai niang an ti lai po chuan kan thutna tanga pathumna kan matlar chungzona chuan aron thlo phei lai ani karil ru nuam lo do zep min ti lau ve boxi nen ka zuna chuak e a ti in chuan lam siamin ka wazung der tar ngot maya makti deuh le ril ru nuam lo dewa zun ina ka wazun der lai chuan tuk vera tangin chu eng ama aka mu in chunga thlokkwal kha aron thlok chuak le mai chu ka phudeu dor maya ma se eng tin ma min tin lo chuan van lama chuan a thlok chho te dai maya ril ru nuam lo chung chuan ka eng zui rama van lama chuan a thlok chho zela a bo pil chia tia chuan lumen ne ina chuan ka tlan lut le ngal wata ka thian te po chu ka hril du ta lem lewa a ma mi wang khan ma se mak dang lam ve tak chu ani choifa han ti don chuan mi an thi ma in thil eng kha thlok chuak thin ni in ka se boxi ka thil mu kha ziak tu pe ka fan ai ka thil soitum hi mak ve deuh mai keima ton nge yani ka thian pa nen zan kha chu mi thi na kan kal du na kan zai tu yang reng viau zandar som pakhat le chan ve bor vela kan banga kan ho konga chuan tlem a hmun fal ve deuh thingkung din fur na hmun hi kal tanga ngai ani kan ti phei bor lai chuan kong chhaklam atang hian mipa pawalai nui ri hok hi kan hretatlat mai ka thian pa ve thung chu ati tui e ma wangin a hrelo nge eng ma hrelo ni om tak hian min be bora ka beng chari am ni jok ti don la in chiang fashan hian ka se boxi reilo te a re nu chumi hmun kan pel don tak chuan ke pen ri thlop ri hian kan hnunga hian min lon zuya ka hlau ve dewa wang chuan ka thian pa chu a hriat ve lo ka zota ani chuan eng ma hriat ve lo thu min hrila eng la chu phone ba kan nei boxi lo eng po ni ro sek ti in ke main ka va en fiata a phone chuan kan en kwal vel chu ta le mihring pialam thil hmu ka nei ta mit mudum hlang hlak habal vek lo then su a ngongin ohlum na hrui in thung reng rim che em mai le lei chhuat tut alo ding reng chu ka hmu ani chu rak vak pen ka thian pa chu ka au tar ngota chu vele chu pa chu kamit hmu lai rengin abo ta dai mai ani chu ta po chuan ka thian pa chuan thil rim chetak bak riat ala nei chuang lo thocham trep chung chuan kan hota wanga kar kha chung chu khosikin ka dam lo chara zana kamu hil thei bok hek lo tun hnu ka ngai tu hian arap thak ziamol khan ka tiril alaman tlat zel thin thlange ani anga ram huai jok ni ang zual ko ziak tu malwar te mcf hemitum hian ani thlashang he lo om nge ani ti hrilfia ka om chu kumsang ni le pakhat khan thingtlang tlangwal ti taka kan veng mi pano pang rema athia wangin kan khothren oma ka thian pa nen kan uai me ruai tu ten zual ko turin min ruata athi hun hi zandar som vel ania
cái ni thian tun chu jing dar thum le chan ve ve la kan kho then oma apate te chung sil tur chuan kan chuak ta a khuala war lo wangin torchlight kan kenga atir chuan kan ti bor bora lo na po kan nei lo ma se kho chung kan pel ta mo tia min zui tu thom om tatlata achangin aron tlana achangin akal muanga min hnai deuh chang chuan ari mathang le huk thina athole hlop thin thil nuam tak chu ani lo chianga sin lulul kan chua kong koya chuan kan lo ngak che kal rualang u ti in kan va au chu kan chakko pang le chu aron tla haka lung thilin min voma enga kan han chun la in atak mu tur om si lo thui vak lo chu kan tlan nge ani khowar ka nga hlel zia kha o khua po wa tran to a thil po mu thai tan ta chumi huna ngai chuan ani ka thla mu ma sak ber le tun thlenga an hung ber ni tari chu ka mu tak ni kalkong bula tuyom na cholok kan tuma ma se ke ni ai kal ma anom nge tui bula lung chunga chuan mi pano pang ni om tak hi min hnung chon zongin alo thua tungai ni ti pa in kalai chuan ka wachuna chuta thinrim mel angreng tak hian kan zual ko kal chan re mangai mai chuan minon le hoita a mela duk chura alo meng kul mai chu tui po kan in talo eng khosoi set lovin kan zual ko kal na tur khuwa chu tlan hli ring kan tlan thlenga kan thlen ma pha ta phia na in tlom ngai hle mai in khuwa tanga zual ko tun anga ma an lo la thleng ngai lo shrim an lati ta de dewa taksadam lo ni lo chu ka kan to lawang ziak tu John namte thian pasi te na tia lom tum khat chu kan thian pa hian api dam lo thu le adam lo dan mak ati thu min sila eng lema vak kalo uk sak lo ma se ama chau nilovin kan thian dang te po chuan an soi tak sepa chuan zan khat chu thala in khom zan kan bang chu api chu kan ka du ve ril ruta a in chung kan lut chu midang pon lo leng ve hloma kei chu tap chak nung chon chuan ka thua api chu kan tuan om deuh renga wangin pindana pon om tir lova amun na khum nen chuan sitting room kil khata chuan an thut mut tira kan thut fel nu chuan ti thiam deuh ten ti an han vora engi mo suin kan tang tui hle loma ka thut na le api mun na chu ain ep tha ang reng hle a reipo kan ti ma chuan api chu alo thu chuaka api hi an na tang hi chuan atong to ngai mi lo ni a soyani bok chutia lo thut chu atang chuan keima ngot mai chu min en ngur maya kamit kan la son thin undang renga hoison du tlat silawa thut na han son ngot la arem te chau to bok silo achang la chuan min nui ang vura aha abal na sa to ang reng si a nuam chu ka ti chia lo hle tran tamai dar kar don ka thut nu chuan ho mai ka du ta a ka thian pa chuan kong ka pui thleng chuan min thla a min mang tha a heta mang tha tur ka hoile thi api chuan lei min chhuak khum ta zok maya a lei chu ka rei a thin nun thleng don hian a ju chu mai ne mole ka tu khum samading vek thei zana ka mu hil lo tlei war thaka hemi tang hian dam lo pa ngai lo chu ka kan don to lo reng ti in min hril motor tangin kuang la chuak thei lo ziak tu biak te king bol khopo khata hian tlangwal kumsum ni pasari mi vel hi oma nupui nei mai tur mai che chung te ne na in befel vek to an nia anin nei don naya chuan chu tlangwal chu apumana thuta man mo takin damdo in pan puyania doctor ta chuan thei top chu ama se zandar som pani vela chuan athita a ambulance chuan arwang chu an kholam pan puyania an khothen don chuan ambulance thar lak chu voyeng emozat athi thuta an han starta anung vele mai thina driver le ruang zui tu te chuan makan ti hle ani an khuan han thlenga an inan thlenga trap thom nen zandar ni vel ania ara pom du khop mai ambulance atangina kuang lak thlak an tuma atang tatlat mai o tu le dal tu pakhat ma ombok silo khovo lai ania tlangwal pali velin thir tiangin thlan tla zoin motor chunga chuan an kara atopa chuan an kar chuak thei rama in chunga ruangan luta tuma pon chuak ngam pon om to lo
atu khualo vara voina hun te an man zo nu in akuanga ruangan da a perekin hit in an kil veka a zona tur mau han rol na chu thir zai rol tak a thu in an trona chat theilo turanga yani tlangwal ho chun an zon ta a khan thlen don tre pa chuan mak tak main voile khata an trona thir zai chu a chat thuta akuang chu atla a ain hong ngala a ruang chu lo lum chuaka a ber vek le ngala tlangwal ho chuan an ti faya akuanga an da le ta a nget in an kil le ta a ti chuan an phum ta ani